Ui ha lal thian ngei tia. Oi hei ref va nen kan lo in selfie pi tu vel ni chu chu. Pi tu maw lo ka ti ka hriam che hei changkang tunlai rawn chhuak thar i nia en rawh saw hei ram Ui ha mawi. Hei rawn ti dawn. E ka lim tu Oi hei te ka lo kim. Hei chicken kimchi Chicken banduri. Oi kimchi ang keng ti che kha. Ai si. Ai si o ai si opa khai si o. Ai si kimchi ai si. Awmpui pa, eng ei ti leh ta? Hei hnathawh tur a tam ropui si, heng te hi insu rawh, in a hnawk ropui si kha chhuat te nawr. Pi chu kan ti lawm, eng nge maw le? Pi ber hi den heavy tawp. Oi pi ber a chak tawp lutuk. Pi ber is not bad. Be, mahse la thian kan insu phawt ang, sual a ni kha lo ti rawh. Pi ber hmelchhe si, zawng hmelchhe phak. A hrilh a hmel tak aw, hmelchhe nu ka i su khawp ang, i duh leh i rawn ti bak bak suh, thian i lai rawn ti ve vek zel mai a, ka in su a duh leh chhuat bawk a zawh la ka thu thu, kha thian ti ve hau lawk lo pawh, lo khaw ti mai ang, ka sual em mai a.